ngay zel kha mai kalani chuan kong chak lama ding lo ram turin kan lo cha chea achan chu kong chak zong deuh thaw khi lung nget lo in tiang khom ani ti hi video tang hian alang fi mai ni chuwang chuan helai munai kalani chuan kong chaka hian lir thenen ikal MOK inikal emo poni se fura ne mo fur ani lawam poni se kong chak lam sai ta rim hian kal lo turin kan lo cha du che ni chiat na mi hring te tan chiat na voi doi lo thlen to chuwang chon ala thlen zel don ni te pon alanga chuwang chon ifim khur tlang tiang u kanan ti du ani so tuna hianin video kan nei ang te thlir ho na ilo nei ang u le tuna hian sai khama kon lampang sai ngai zel kham kha ania helai asang khop maya he po hi ti chuan helai nimin pia deuh mai khan lung ron kale ani mela khi lai khi ala thar lam khop mai khi lai lung khi ron tla a chuan helai a po hen akhi lomani khi an en chen chuanin atla po khi lo mai khan lo in ral rin thei na turin lo bel chen chuan helai kham he lung he i net taka in buna ni lo ti arin thei mai ne akhiat thei mai achan chu akhi deuh tiar tur mai ne helai kham he helai lung he ichuanin khi lai te khi asang khop mai ki khieng lai te po khi danger lai tu tak so ani hela chuan chuat kha ani so kan huan he lung ala hi chu ala nok khop mai ti fai lo tuna po lung thi la ram tlat mai tuna mai po kham aden khop mai helai an bel chen chuanin lung bel chen dol lo an tiang tu lung la sa ani bela ni ti chuan ai hi police motor te hi adel siang nge ni helai lung thla he police adar thalanga hian police ti hi azia khat mai hai hi ti hian he kham leilo tla hian adel nge nia thil danga achia an pai nge a khia to lo helai hian motor bumper ta poi mu tur boka awa danger em ti chuan he thilom dan tlam pui chu ani a chung lam khe a den kan ti to kha ti khe nia a bul nai hian mai si ko lo ni la ti ba kan lo tar lam ni se a thang hian hello he lati fai lo in ki hian a lo ni in alang ta berria yan lung lian pui mai an char chuan song lai so sati so nia ti chana pialam te po kan le zel tu rangai la ram chan so kan ron ilang le zel lon nia
he man nia atlak tharna ninge ya lang so nia a chak lam khi chiang deuh le ngun takin lo an ru o khi la khi akol ala tharam khop maya a khi om bokani aron tol thak na banga khian khitia khi chuan enge mo ruwa te mo lo sura lo nip deuh chuan aron tale mayang ti pokha arin omani chuan hei hi alaya khani a la ti fai lo so ani chiang bal mai hei hi ti fai chuan alo tlama zo ka ngam pi pokha soi thei lo le i khan chak lam khe in ral rin na tur hlir warning hlir ani ti kha khria ila thanga helai hi motor he kong chaka hian pak lo a him khopang o helai hian accident na voi doi lo thleng thina he khama hian na kan hmu pawh khi in huan ngai zel kham ngai zel kham ti la o kham chun mai ang chu kau pang danger ti na lai min te pawh ma ngai zel kham chu ani deuh mai kham khi kong pui chung ania lian lung hi ron sim se ronin den bial don ani khi an lo mo thayam den mai lung te po khi lai khi a khi deuh tur mai ni ron sim mai thei tur ang te po hian a lang deuh hlek ani khi lai phei chu khi in muan khi lai zon khi an lo om em mai helai hi danger point na po apuan si hi lem takat ti dewani khi aden khop mai hai a khi thlatwar maya isuan kan kal zel photang o khi in mu riat fiat em thainan o khi lai khi aden khop mai hei hi mi ring hi abul na ya om lo a thavia wang ngai zel kham kan ti khi kham danger Mizorama chuanin helai kham hian in siat na thlen jing hle in ka riam ha na ta to wan ni thleng hian nun phung hi ati boy na sa le thinin ka ria helai kham hian a khiat ani iswana thei chim kan na anga in buan ai ti helai te po hi danger ti lo en tara khi kan muan khi danger ang ti chuan khi chung lam khi ale thunga khi lai te po kha lung khi om kat mai una kan ki lam tak khi là khe na khi chen kher mai khe a khi ruwa maya na kina chal ron la sim thalong te po asoi thai lawane chawang son helai hi a danger plane in alang khot mai this one low angel pot ura kan la zelanga helai chin hi kan la phot don ani em la hi chu azia chuang lo akhi lo mani alung akhe lung chang tak ni te pon alanga ni lo te pon alang tel bok kan tiang o chuan hem lai vel hrim hi lung khia tam ani ki kha kan lo soi ni se a tha nge ti chuan
a pia lama kan kal zel phat dawn ani min lo thil chim cham zel turin tunah hian sai khamakon chu kan hnal tawh khawp mai a ani le a khin muan a nge lo zia khi tikhianin hei pawh hi engting nianga chuan ala rawn sim thlak khi a rinawm khawp mai an hnai chi pawh an la khi a khi deuh tiar tur mai a kawng chhak lamah hian motor pawh hi park ni a lo tur ani a motor entina na motor te zam pal pawh ni se helai zon ve chuan din lo so hin khopang ala hi te a rawn tla a tuna mai pawh khan lung chhil a rawn thla awm bawk a he lung hi ala rawn tla dawn hrim hrim em tur ni emaw chuan a chan chu awm bawk lo a a khi kak zau a khi tuar mai ni khi khilai ki khi chuan hei a rawn tla thla tawh bawk a then hi chu tuna la rawn tla thla le tur khi chu trip ni phur dai chani mai thai ani